clear tu le ngai thla tu zong zong te in zawa in chibai ka buk le vek cheu ni Lawngtlai District Tripper Association le Lawngtlai District Pickup Association tena joint meeting an nei na hriat tir na le ngen na an ti chuah hi zanin hian ka ron chiar chuak don ania he joint meeting an nei ni hi ni somni pakhat thlan hi sang ni somni panga zandar sari pma khanin an neya ti chuan in hriat tir na le ngen na hi an ron ti chuak ve nga la ti chuan in lunglei lam hi side b an nia lunglei lampang an thu le hla kan chiar to ti chuan in tuna hian Lawngtlai hi side a an ni ve thunga an meeting thu chuak hi ka ron chiar chuak dona he an meeting thu chuak hriat tir na le ngen na hi fb a kamu ania angai hian ka ron chiar chuak don ani ti chuan kan chiar chuak main clear tu ten khongai in like le share le comment lama khanin tranmin lo kho pui deuh turin ka han ngen masadu bok cheu ni le tuna chiarang Lawngtlai District Tripper Association Lawngtlai District Pickup Association Mizoram Truck Driver Association Sub Headquarters Lawngtlai joint meeting hriat tir na le ngen na Lunglei District Commercial Vehicle joint meeting 10 Lawngtlai District a lir thei nei te laka an lung oi lo na chungchanga district pahnih association hruitute ve in biak na le in ron ton na po om lova ngen na le hriat tir na an ti chuak tamai hi hriat thiam har kan ti hle a keini LDTA LDPA and MTDA sub headquarters Lawngtlai te chuan joint meeting kawin soifia ngai ni in kan hria a heng tiang hi thilom zia chu ani det ni thum thlani sang ni somni panga a deputy commissioner Lawngtlai in commercial vehicles joint meeting DC conference hall a akawa lunglei lam tenen na kau tel vek kan ni a kau an ni line he meeting a hian an lo tel velova he meeting thu chuak chuan Lawngtlai district ni lo district dangatanga commercial vehicles local 10 harsatna an to lo nan association in kai hroina angin om chun zom ni se ti in Thu Chhuah asiama chung tiang ani mek lain district dangatanga local 10 kan association in kai hroina dan min za sak lo le poi salwa kan red le in kai hroina min trom pui du lo hi poi kan ti hle ani Lunglei District Commercial Vehicle joint meeting Thu Chhuah ina MZ07 le MZ03 te Lunglei District chunga bungro sang phur chuah min rem ti sak lo thu an Thu Chhuah ina atarlan ang hian keini LDTA LDPA and MTDA sub headquarters Lawngtlai te chuan tra kan ti in kan pompui thlap ani chung tiang bokin keini LDTA le LDPA and MTDA sub headquarters Lawngtlai joint meeting det ni somni pakhat thlan hi sang ni somni panga zandar sari pma nei a chuan LADC area chunga hian commercial vehicles te in hlona avan chho zel line lir theinai kan lo pung chho ve zel bok nen district dangte an tual chunga in hlo fak na kan chu pui lo ang takin Lawngtlai kho pui chunga tual chung in hlona kan nei ve district dangatanga min ron chu pui hi hriat thiam har kan ti a min chu pui lo turin ka in nge nin ka in hriat tirani he kan ngen na tengai poi molawa tilui kan oma har satna to kan lo ompal ani chuan LDTA LDPA and MTDA sub headquarters Lawngtlai chuan mo apur lovang heng kan tual chung in hlona min chu pui tu ni lo kan district kaltlang district dangatang motor lot phur akal thin ten buaina le har satna an lo tok palani chuan LDTA LDPA and MTDA sub headquarters Lawngtlai te chuan engtiklai po in tran pui ka in huam renge hemi chungchanga hian tuma in thlarung lo turin ka in ngen ani te in Andrew H lalhriat pui president Lawngtlai District Tripper Association in minga sign hana ti chuanin arlalrin oma president Lawngtlai District Pickup Association in minga sign ve boka chuan heta hian in H thangmanga president Mizoram Truck Driver Association sub headquarters Lawngtlai point minga sign nan ve boka kha nimin lama ni somni pakat thlanhi sangni somni panga zandar sari pma Lawngtlai District Tripper Association tele Lawngtlai District Pickup Association te Mizoram Truck Driver Association sub headquarter Lawngtlai joint meeting Thu Chhuah chu anita a ti chuanin ke chuanin tuma hi katran
katan san lova neutral takin thu zanin hian karon soidon ani district na hian commercial vehicle association sang din vek district dang changin association na po hanin member emo individual chuang vala vel thiar vereng tailang chuani ange thani khat vel han chamin lote han la taila mi mit kha chu kan kham thuain arin omani lir thai apung chak to sia engtin nge anti kha chakhon le chakhon chu ain ngei tak tak theilo anti thina ni kha chuwang chuanin tun apoin he buaina hi lo chuak kha ania azia lo khop maya chu ti role ro chuanin lona lir thei la tam tak kanom ve thawa a then kha chu full payment na la te po kha an om thawa mun thuma thena mun ni chu lona la kan nia mun khat ero kha chu full payment deuh vek kha nia tuna Lawngtlai lama tlemin district dang ai chuanin tlana a thadeuh hleka heta takhianin association hruitute te po hianin district dang motor te po hi tlan hun kan siam sak ve thiam te po kha afin thlakin apoimo don khopin ka ria hei tuna Lawngtlai le lunglei lampang te po in mu thiam lo na leklak kha om chho tran don ni na langa azia lo khop maya ti chuanin endinga ti kha thufing chuanin lungpui po lungte na kam ki lo chuan om theilo anti thina tu te po hi in mamo theivek kan ni ti na ni chu ke ni te po Lawngtlai district a pickup association te le Mizoram truck driver association te po hin district danga kan vain hlo fa ka ngai hun tak taka kha ala thleng lawang ti kha soi thei lova lungpui po lungte na kam ki lo chuan om theilo anti thina tu te po hi in mamo theivek kan ni ti na ania chuwang chuanin tuma hi indi chetur kan om lova unaw vek kan nia ani china ka soyang khanin district dang motor te po hi tlan hun kan siam thiam ve te po kha poimo don khop in ka ria heng tianga district dang motor tlan phal lo to ba kha chu afu chia lo mai thaya nge ka hre thiam chia lo khlai kha district dang motor te po kan soyang khanin lon na la de vek kha kan nia lon rule angai thin sia heng tianga te po hianin nge association hruitute te hi chu mi pui tling chena ngai kha an nia hang tiang te po kha an hre thiam tura te po ngai taila kar khata voi khat emo voi ni ang bor vel emo te hi chu association hruitute te hianin district dang motor te po hi han phal sak ve ta se ti te po kha keima thlirna tlang tang chuan ka thlir ve dan kha ania nge in ngaihdan kha chu ka hre chuang lo na in hetia ule unaw vek kan nia Mizoram ma cheng vek kan nia di kan district a sana wang mai hang tianga nge in en sanna om ang leklek te po thil om thina hi amoi lo thin em chu wang chuanin nge kan association hruitute te lunglei lampang le Lawngtlai lampang te po hi hetia nge hriat tir le ngen na ral khatanga in chuam mai lo hianin dawhkan khat kil hawa meeting na hi nei taula ti kha ka du pui khop mai chewa ti chuanin zanin tan chuanin kan du tok le phot nanga ni danga video thar dang nang kain mule theu don nia